kumsang ni som panga khan nupa an bo tlat mai nupa nia an pani ni yan biak thei ani bok si lo anu rei vak lawa nupa dang an bo le ta enge niang eng thil nge thleng ta le The sunburst flowers calling on warm days overdue. But kumsum ni pakomi Johnny Coxie le anupui kumsum ni pangami Megan Coxie te hi Spartanburg South Carolina a khosak har sat takin an ombe sham shama achang phechot an pani hian kholai mi pui tam deuna te poisa an dil kwa langai hiala za pon don theilo chuta fa an la nei zuya mase Child Protective Service ten an lo shiatin an fa hi an la a an in kol sakta a chuta hetia an fa an la ka tanga reilo te a hian an nu pa hian man an nia an tanga reibak lo nuwa an run chuak le a hetia an run chua chia nu hian Megan izok hi Helai Valley Real Estate Agent house tak mai tot kol hem hian a ron bia a amale pasaltan na ani thu ron shila tot hian ram ekar sumkwa panga azawa leifel chia tu emo Helai ram en kola tifaya puitu turama mo a chuan Megan le Johnny tan chuan du thu samani an ovata thok turin an in soifelta to darama hian an kal ngala ni thu man liam chuan Megan inu hian Megan hi abethei mi alo maya Johnny a phone le a biak thei lo ni big box si lo anu pa omdan le din munte an sheveka an ngai a tha thei tlat lo thil thalo an ngai tu a an ina an vakal vata an lo om lo anu hi amang ang tak set to police a kauta police te chuan investigation an ti chana amasa in tot kol hem an na tho na ram nei tu hi an bia a chan chu ama hi an mani mununung bertu ni na lang mase to tan biak chuan ende u chu tiang vakin kan in omjil lova karaman oma he building pani hian ti faya ke ina to pa poisa ka lo pe ya an kal mai ani kha anuwa kan in beto lo tia police te tan po ti theiawang ta ema enge lo thling zel tian nga ka thla liam zela chui chua mai theiani ta lo ma se august ni som thum pakhat kumsang ni som paruka chuan nupadang Spartanburg ka mi thau te chuan bo vele ta kumsom thum mi Kayla Brown le abialpa kumsom thum pahni mi Charlie Kerber te anni a Johnny Coxie le Megan Coxie te nupa anglo tak hian poisa lama anni hi chuan har save lo thunga annu na har save waklo an chung te poin nupa him dun thin tak mai an ni thu an soi ve thunga ni chuan August ni som thum pakhat lai lama tang khan anni nupa Kayla le Charlie te hian message le call an chang lo ve chan ta Charlie hi apa nin hian an in kom ngei bik ema apa hian Charlie are makhim makati in ashe thiam lo bik ema ti chuan Charlie pa hi akara chuangin afapa ina avakala alo lova abial nu Kayla ina avakal le a ani polo lo police call in mi bawa report ta fata police te po hian bulhan tan dan turan van khop mai anti thei chun chu tu po Kayla le Charlie shia te shim interview top photani ma se tu ma in he couple te hi khonge an omang an shelo ma se thlani an liam ta police te chuan an pani cell phone record en turin search warrant an nei theita a Kayla cell phone record an han en chuan a omna nu nung ber tur om tak chu an she theita abul vela ta warin Kayla phone service alo hmuna nu nung ber an she theita a he ram ekar som kwa panga azaw to tarama thau hian lo ni in Johnny Coxie le Megan Coxie ti an bo ma an chuina nu nung ber thau kha rang takin heram en dikadap theina tur search warrant hi ti fel turin police te chuan buai ngal wata police chen khatin he search warrant hi an buai puilain heram nei tu to ta in avakal pol police an omboka an vakala an han zot vel chu to chuan ni a om tho main ron kala mase Kayla li abial pa kha kalo roi ngei mai mase karama hian an thoka lo ka peya an kala chu ni mai adang ka she to bi khau lo ti mak o shim in Kayla le Charlie te hi lo roi ve ngei lo ni to thian Kayla phone karama ngot chu a ziak shelo re alo ti a ti chuan le laba an search warrant po police than khat te chuan an lo la filta a to tarama hian an valut ta an lut ta pop popa phone signal mu na nu nung berlan na me pan man phora an pan ngal wata an vakal chu in pani a hring hi lo oma
hi building tak tak te chuan ni boka avei lam hi in te ang deuh hian nia ading lam hi chu thira sak ni in shipping container ang hian ni a kan hmu ang hian chuan thir chain lian tak hian alo in phuar boka tala panga lai na lo in kal boka chuan police te hi inte zo ka hian lot masa a chan chu lu mai ol sambik le a ma sian han lu dan han en chu engman mulo kelai phone pon mulowa kelai po an mulawa Charlie po lo om lo wan sam na man ro hli ra lo oma chuan building ding lam zo ka hian an kal le ta shipping container a hian thir ti bud na man ruwa te mangin a in phuar na po chuan phela khang thir chain le an kal na te kha an ti cheta a chuan kongka an han hong chia chule an thil mu chuan a thong to tani ber police te chuan keila chuan muta adin hmuna thalo viawa ma se aladam a honga thir te na lo in phuara ataksa po an han pui wata a phuarna te an phelfel nu chuan keila hian a thil ton te chu shilta kumsang ni som paruk ogas ni somthum pakhat khan kela hian a thian pa tot kol hem hian a ron bia a aram lei en qualify tu turala zon na reng thua ron shila kela hian na alo zong ve mek bok nen alo pom ta a chuan abial pa Charlie po shila Charlie po in tho ve chu alo hnial lem lova ma se Charlie tho ve dan tur chu lo nei in be se lova abial nu halu tuk tur puinan lo be se lovin tho ve mai mai atuma chuan hemini hian an na tho na turlam to taram chuan panta a minute enge moza tan in khal phei nu chuan an thlinga to chuan mu a alo nuya alo vaya he in pahni bula hian amma a hian alo dinga kela le abial pa ten an wakal nai deuh chuan to chuan silai alo phorta Charlie chu akap ngala atlu ngal top to chuan kela chu atin le a tlan bawi tu mani chuan ka that chianga I chung te po ka that bokang alauti ti chuan asilai chu a ak thale phota Charlie taksa chu pana atwama ataksa nu na nei to lo chu pom kangin apia dewa tractora avada a keila lama aron let le a keila hian heng thil zong zong hi a mu feka ngai na shelo ading topa a che theilo to chu lo en top to chuan silai chuan tin le a shipping container zo ka hian lut turin ati ta aluta kal khuma ti chuan ni somruk panga chung chu kela hi to ta saltang anita a to thian tlan bawemo engpo atumani chuan ama chaulo po achung te atha vek tur thuin avo ngetlata kela poina pom chhuale tlan bawatum lo nakina chuan ala tha tho in ring ma se achung te talan him chuan adu thu samani kelai din mun she omdan tur sia hi abial pa athia ama ala in thira saka atang reng mai sia thi ve thei rengani bok chuan hetia police te atan na shipping container a anon lu thut hian alo be se lo na sa a chan chu ani a in ring lo shim ani na taka chuan khalai mun nge ya khan athi alo in ringa reparlar Eminem poina la a Kayla Brown ming hello tel hiala a hla the ringer a khan I'm off the chain like Kayla Brown di in alautel ve hialani chuan heng thil zong zong Kayla ina shil nu hian police te chuan makan ti tak zeta police dang to ta ina ommek te chu anwa shil ruwata chuan to chu an chhuwa chalta irama container a Kayla chu alo om nge yalom Charlie ika hlum thu po kha soya tinge ika anti chuan kapu tu ma ka kap lo atia police chuan o tinge ikal nan re antia in soi umzia ka shelo ti in ala chang attorney ka mamu ang atile a heti lai vel police ten to ta an chhuwa chal ti deu lai hi toy de hi en lokila she was locked in a container. Okay, she has told us that you shot and killed Charlie. Why did you shoot him? I didn't shoot anybody, sir. Okay, why did you lock her in a container in your property? I was talking. She's on your property right now, locked in a container. She's saying you buried Charlie's body on that property. No, sir. So you're saying you didn't lock her up, you didn't put her in the Connex box or anything? No, sir. I'm gonna need an attorney. Probably a good thing. Go ahead and put him in the back of your car. to thian ti hian na tir hian na ti ani lo thu soi ma se annuwa a in puang ta tho Charlie chia kha that lova Jody Coxi le Megan Coxi po kha alo that reng Kayla le Charlie ati ang deuh tho khan Johnny le Megan Coxi te po hialo ti a Kayla ang lo tak khan Megan kha chuan
to ta thu kha apom lo ve thunga keila kha chuan athua o izelani a miganero kha chuan nialin alo bele ta ninga che akhung nuwa migan kha chu athat dai ama to ta hian a soidan chuan ani kha chu ramsa ang mai na chia atukhuma kha kap ta ni kha atia ami tha te hi enga tan ma ti lo a soi vel dan reng renga tang te hian Charlie Johnny Coxie le Megan Coxie te taksa hi he shipping container dinglama hian phuma mu vekan ni to thian achung thuan relna ti hlum tura ti nia death penalty tong thei rengani ti ai chata wangin death penalty a pumpel theinan police ten hena chuan kapoi khoidang kapuang le anga death penalty hi ka pumpel theengem ti ina zota police te chuan an lo poma ti chuan to chu a in puan bel le ta kumsak ni pathuma to khan bike door pakhata lutin staff member pali te chu athat vek tia soile ta atha chan chu hetia tha mani ni lem ta hian to ta hi anlo ti lom vak lova a bike khal thiam vak lo chu anlo nui puya ma se a hwa ta ta nan ti lova fiam thu mai ani a ma se to te ro hi chuan ala thu taklat alo tuar theilova ti chuan chhun lai taka a thok tu pali te hi avaka plum veka chuta ana ruang bula amalte te kalin an luwa akap thale veka o hetiang thil rap thak lut tuk hi police a shil lai hian poiti mela pulova enga ma ngai lo anui vela a in soi theizok ang mai hian a oma arwala mi palian that pop te kha cherang hi a in ti hleya a chan chu police te po silai kap thin an ni ti a hria a chet ranjia hi makan ti ve zok hial te ringa a chapau pui zok ti theiani to thian heng mi pali a tha te hi tunami pathum a tha tak ba ka hian soibela nei lova mase death penalty a mu lo pha na na tok to a mase ni na taka chuan midang po a tha nge hirin tlatani chuan he ke sa thil thleng dang dai le deuh pakha chu tot kol hem pi hetiam manani a tol that tu anga alar no hian Amazon product review a hian ama tot kol hem hi mu ani tlat mai a thil le te lo review a entirnan Amazon thil kan le te po kan mangchina anwa review te kan han pele thinang deuh hian ani po hian review alo pe ve na samaya Amazon ale ngal henga product review te hi chem te swa dur te ara te ani hloma a review dan chu heng man ruwa te man dan te mi thana na man dan te ruang ada bau dan te zia ka ni chu a ming dik taka manglova ma se he hi ama nge ani ti chian ani ta a tala review boka a review na hian tala hi panga anei thule a shipping container a man thu te ni in chuan he a shipping container hi Hotel California ang chi ani thu te soin idu hun i enini ron lut theyang ma se i chuak thei to lawang ti te in a review ani hewang hian the Amazon review killer tia shiat aloni pha bok to thian adam chuk chu tan ina mangralanga tan ina nge hian a thibok don ani